lai no pang zong zong te in zawai chi bai vek ule mizo tla sa kalo lom le vek che u vo ina chuan mizo zirlai som paruk na kan chan do na tualvungi le zawlpala te thon thu kan ngai thla ho do na uluk takin in lo ngai thla cheu don nia o zirlai som pahnih na tualvungi le zawlpala man lai hian nula le tlangwal mel thatak mai hi an in neya a hming ami pahming chu zawlpala ani a hmeichhe hming chu tualvungi ani an indu em maya reivak po an la in nei lova lu kapuya hian inkom hlim pa in shik anin en saka chutia hlim taka an omlai chu vailal pa phunchi a zin veivak hian ava hmu a tualvungi chu tha ati ta hle maya kha inupui nge ifarnu ti in azota zawlpala chuan ka farnu ani hi ati tamaya phunchi a chuan ani le ka neya nge amana engzat nge ichiarang ati tamaya man lai hian khopa khata hian nula le tlangwal hmel thatak mai hin oma mipa chu zawlpala ani a hmeichhia chu tualvungi ani a o anin neya an hlim du na anin du em me chutia hlim taka an om du na shikan lawin en saklai khan vailal pakhat phunchi a hi a local thutani o chuan phunchi a khan tualvungi hmu khan hmel tha kha ti em me zawlpala hne na khanin ifarnu nge inupui ti na zota zawlpala khan do ta lo soi ani o anupui ni rang se khan ka farnu ani hi atia phunchi a chuan chutia a farnu ni ta na chu ani le ka neya nge amana engzat nge chiaranga ti tamaya chuan zawlpala chu a phudeu zok maya anupui chu anei sak lo nan amana nei zo ro lo tura tam asoya mo omzia chuan an manina an lo ngai dana chuan mi pakhatina anei thei lo tur angkha mo anupui man tura khan a chiar ta ni chu chumi a chiar chu enge kan ti chuan sial ka ban le chommol tina thlun tur thi katung cho atlang ban oi tliak khopa tam chem kabang kal kima thia tur puan katlang ban oi tliak khopa tam tu thlo ka khum hnuai khat fei kabang laia thia kha vek tur atia chutiang khopa man tam chu an hun lai chuan tu ma an nei chu tu ma an om lova tu ma tlin chi po ni in a ring lova ma se phunchi a chu alo hosa em maya tualvungi ti ang hmeichhe hmel tha anei theina ani don phut chuan ui anei lova zawlpala hne na chuan ani le karon ne ange atita a mo phunchi a kha lo hosa na samai sia zawlpala khanin anei zo lo tura tam amman tualvungi manna chhiar chung po khanin phunchi a chuanin tualvungi ang hmeichhe hmel tha anei theina tur kha chuanin alo phalna samai ani mo a ho samai boxia zawlpalan hita tualvungi man tura soi hi lo chin chhia le ila sial ka ban le chommol tina thlun tur ti chommol tina thlun tur ti chu ban lian le ban te zong a hanin sial kha an thlung khat vek se ti na ni chu sial tam tur ja chu chuan thi katung cho atlang ban oi tliak khopa tam tung cho ti chu khum ban ania khami khum ban ka mawan hmang thina akara khan an rek ko a enge thil da thatna ten hmang thina ni o chu tung cho ani a chuan khami tung cho kha atlang ban oi tliak khopa tam ti chuanin thi kha an bang dul don ti na ni chu o chuan chem a po khanin ka bang kal kima thia tur ti bang zong kal kim vek theia thia tur khopa tam atia chuan puan a han soi po khan puan po kha pona an kota tlangban oi tliak khopa tam ala ti chewni chu chuan tu thlo po kha a khum hnuai khat atia chuan fei po kha a banglaya thia kha vek tur ani o ati tam ja chu sial ma sengin tualvungi manata na a phu chu sial thi chem puan tu thlo le fei ania ama ero chu adu tam em thunga ni chu o chu phunchi a khan nei thei kha ring phalo reng zawlpala khan amero chu alo nei phata si ani chu o chuan phunchi a chu awa honga awa in buat sai ta a tualvungi man petur le shoi tur chuan a khwa te nin chuan an lo thokta a ral khatla taka an local chu tualvungi chuan alo hmuwa aman petur le ama shoi turin phunchi ale a hote an local ani aringa amang ang hle maya a pasal hne na chuan hla in aso rala chong tui rala changsial so zong ron kaye ta puan so zong ron khaye kadi e zawlpala e
ara ye lo ti yang che ti in lo hnial turin angena mo phun chi kha in buat sai ta ni chu tualvungi nei tur khan chuanin ral khata tang hlatakan local chu tualvungi chuan ava hmuwa aril ru kha a ha to ni chu amang kha ang to ni chu chan chu zawlpala kha hmangai taka a nei to ani a ama erawh chu zawlpala khan ka far nu ti tlata wang khanin phun chi khan nupui nei kha tum ta tlata chumi wang chuanin a nei zong zong nen khan a ron kal ani phun chi kha chuan tualvungi mang ang chuan a pasal hne na chuan hla hmang khan thu kha a soita a chuta hlasak chu hei hi ani a so rala chong tui rala changsial so zong ron kaye ta puan so zong ron khaye kadi e zawlpala e ara ye lo ti ang che changsial chu sial ti na ta puan po puan ti na kadi e zawlpala e ara ye lo ti ang che zawlpala kha kadi ani e tualvungi hi kadi ani e kanupui ani e ara ye lo ti ang che ti in hnial tur khan tualvungi khan zawlpala kha angen ani chuan zawlpala la chu alo buai zo ta vek maya engtin ma ti ngai na kha a shelavani chuti lai chuan phun chi a ho te chu an lo thleng ta dwa mai sia an inrem na ang chuan tualvungi man tur chu an pechan ta a sial chu an ron kai dwa zawlpala ban le a thom mol zong zong a chuan an han thlung kim ta fur maya chempo chu an ron phur cheu maya banga chuan an han thiat le mola abangkal kim chuan an thiat khat le ta a puan po an ron king tam khop maya tuala an tlang bana chuan an bang le mola atopa chuan tlang ban po chu atliak le ta a zawlpala le tualvungi te chu an mang ang na sa tamaya ngoi rengin an lo thlir ringota chi po an ron akchawa atung chowa tlang bana chuan an bang zela atam tak em awangin adolawa atliak le ta hnopa tuthlo an ron phor chu an ron la le a an khum hnuaya chuan a khat tlatin an rol lut le a atop bera fei chu a banglaya chuan an han thiat le a an thiat khat le ta vek maya tualvungi man chu an tlak ta der maya zawlpala chuan ti suala in ti ema alo tong laklo to sia a hnial ngam to si lo ti chuan tualvungi chu an kalpui ta maya an liam tur chu zawlpala chuan a thlira kavati sual tak em ati vong maya alung chu aleng em maya tualvungi la chuan chan ngai na a hri si lova lungleng tak bokin akal veta a mo zawlpala an dot a soya wang chuan thil dot soya wang hian thil hi akal sual duai thei ti hriat tur ani a thudik soi sham thin tur ani a tapo hianin phun chi kha lo ho sa ta mai sia siala phut za ta peya thia phut za ta peya tuthlo phut za ta peya feya phut za ta peya puana phut za ta peya phut za zong a han pekim ta vek mai sia ha chuanin tualvungi kha ata ni theita lovani ho sa deuh si khan a hmangai tualvungi anupui kha a chan ta ti na ni chu phun chi a hne na ti chuan tualvungi la chuan lo hnar nge na kha a heta si lo a man zong an pek tlak tak si a chuan phun chi a chu anei lo ngai ta ti chuan zawlpala chuan a thlir liam ta ringota tualvungi po chuan lungleng takin chung phun chi a chu a zui ta ti na ni chu chuti chuan hunrei tak po aral hma in zawlpala lunglen tuar lo chu tualvungi te kholama chuan a zin ta a an ina ava thlenga tualvungi chuan zawlpala chu fim khur viau turin a shila engkim eitur lam reng ke ma shilo chu phun chi an a shan pa a eitira tum te chuan ei ho suang che ti in a shil veka ni khat chu tualvungin thing a phur hlanin baro le zu fang hi phun chi a chuan zawlpala chu alo eitir ta a chu tualvungin ei lo tur ti zinga khan alo soi mai hlau tualvungin ei lo tur ti zinga khan alo soi mai hlau awangin zawlpala chuan alo ei tam mai ani ma se tualvungi thingphur lo ho chuan zawlpala hne na voina enge in ei ti in a han zota ani chuan baro le zufang ati a tualvungi chuan hei enga ngi lo ei kher le in khwa i thlen man le a tha ani ang tlan ho thwai mai ro ati a tlan ho ta wanga omzia chuanin a zawlpala lungleng lut tu kha tualvungi te khwa khana vazin ani chuan tualvungi te khwa vazin khan tualvungi te na khana va thlenga tualvungi chuan zawlpala chu fim khur via turina shilani engkim ei tur lam reng ke ma shilo chu phun chi ana shan pa ai tur ati ei tur ei tira tum che chu ei hau suang che ati ani phun chi an ei tira tum kha chu ei me lo turina tia tualvungi chuan ei tur le ei lo tur kha ashilani ama ero chu tualvungi kha thingphura a fe hlan khanin
phunchi a khanin baro le zufang kha zawlpala kha alo eitir ani chuan tualvungi ron haw khan engia eitia hanzo khan baro le zufang alo ti mai si a kha eilo tur ati zinga khan alo shil thei ngila ni tualvungi khan chu poya ti em a an khwa a ho vat turin ti ta zawlpala chu a ho ta thuai ani chuan a thlen vele chuan apum anawak maya athita ngala an phuma a thlai chhia na se lu te chu a thlana chuan an tar cheuh maya nakina chuan tualvungi kha va kau tur ani e an ti a tualvungi kau tur chu an zong ta a chak ai hi alo kala aya tualvungi kau ithiamangem an ti a ani chuan thiamang atia ani le engtin nge itiang an han ti a ani chuan ai ka ti ang ati a ithiam nek lo chu an ti a an rap per ta bom maya chu ta chin chu a sei sirin akalta ani an ti zawlpala kha athita ni chu baro le zufang phunchi ana eitira wang khan ti chuanin an phum ta a an phum athia an han phum ta ka chuanin tualvungi kau tur khan mi kha an zong ta ni tualvungi kau tur khan chuan chak ai kha lo kala chak ai hne na khanin tualvungi kau thiamang em an ti a ani chuan o thiamanga tia chuan engtin ngei kawang an ti chuanin ai ka ti anga tiringot ani chuan kha ithiam nek lo chu an ti an rap per ta bom me chu ta chin chu chaka hi sei sirin akal ta ni an ti ani chuan chawa khi alo kal le a ka tualvungi kau ithiamang em an lo ti le ani chuan thiamanga ti ani le engtin ngei ti ang an ti ani chuan ak ka ti ang atia ithiam niaw lo chu an ti jing tui an le po ta chu ta chin chu chawa khi adum ta ani an ti chuan tlai ber hi alo kal le an lo zot le bera tualvungi kau ithiamang em an ti le ani chuan thiamang chu atia ani chuan engtin ngei ti ang an ti ani chuan berek koi kin lut ka ti ang atia ithiam shep lo chu an ti paltlanga atai an do ta thi alo chuaka chu wang chuan tlai ber hi ado pasenta ani an ti ani chuan ama sabera chuan chakai kau turin an ti a kau thiam lova chawa kan ti le a thiam lo le tlai beran ti le a thiam lo le ani chuan anu hnung bera chuan vahui hi alo kala huya nang tualvungi kau ithiamang em an ti le ani chuan thiamang chu atia ani le engtin nge iti ang an ti ta ani chuan ti hian ti ta hui ka ti hui tuana zawlpala thi tualvungi vara ro se ka ti hui ati ta hler maya nang chuan ithiam don tak hi an ti bule sa in an shai puar le an kaltir ta ati chuan vahui chu tualvungi kau tur chuan akal ta a thlok ta wanga tualvungi te in kyang thinga chuan ava fu tualvungi chuan sum hmuna pawna lo ta a han sham ta hui ka ti te hui tuana zawlpala thi tualvungin vara ro se ka ti hui a han ti tualvungi chuan keimi kau ini chuan kan le ka puitlang bana hian lo fula han sham le ro khai ati ole khati chin kha voina tan chuan kan du tok photanga phek tina hianin ka underline cheu meya heng ka underline te hi in notebook a in lo ziak chuaka nga chuan a thalak in lo thon cheu donia zan in dar ko ma in a chen te hi chu thui deuh hlektin ka han underline chak ai chawak tlai ber le vahuina ka udan te kan han underline heng te hi chu thui deuh ka underline tlai berina ka na berek kwai kin lut ka ti ang ti te po hi heng hi chu angai shan lo ania ma se thumal poimo ka underline ho hi a point omin in jon ziak ang in notebook a chuan zan in dar ko man in jon submit cheu donia zirlai no pangte lo in encode tha ula lo him ze lang cheu in zawa in hun man nuam vek ule